thil engpo taksa nei to phot alian emo ate emo mas nei to sim chuan an howin in himna an nei thina chuan in himna chu force of gravitation antini entirna ni le planets te in kara in hibna te universe galaxy sang te in hip khomna te po hi a huap vekani force of gravitation hi thil chinnia ain ngata amma sa zo ka chu force of gravitation hi thil pani in hi bate mass len zonga te khana in ngat thinani equation chuan tuna karon ti lanang hi ani a thil pani in hi bate kha an mass len dun viau chuan in hibna kha ana se em ema entina ni le a hel tu planets te in hibna ang chi te hi chak em ani thil pani in hib lom se pakhat khat te viau ma se adang jok kha len viau chuanin anin kar hib na kha an sa le don tho ni khovel hib na te po hi an sa em ema chan chu khovel kha len em wangin hib na kha chaklu to ka khovel hib na chwa san tur chuan speed chaklu to ka kan thlo kha angai thinani chu escape velocity an tia khovel hib na chwa san tur chuan speed chak to angai chu 11.8 km per second second khata kilometer som pakhat vel kal thei turang khani khatiang vela kan kalani kha chuanin leihi na kan kalsan thei don ani chu tianga ni lo chuan silai te po ka na berber chi han mang mai la van lam zoi han kap chho tai la leihi na achak em wang khanin leilama ron tla le tho thin ani thilin hi bakha ante dun veo chuan anin kara in him na kha a om lo ni lovin hriat tham lo negligible alo ni thin ani entinan class ate thuthlem pakhada zirlai kan thowa kan bula thu te akhan kan va bet deuh thor lo rim shimani in hib na viau tailang chuanin tiffin nei te kha har mei theya kan tiffin pai tui deuh kha kan thian pai na karon an nei vai kha chuanin aka khana lut dei don na in hib na wang khanin chu wang chuanin mas pani treu te hi chu atak taka chuanin kanin hib na lo ni kanin hib na po kha kan hre tham lo thina ni tichuan force of gravitation in ngana masazo ka chu force of gravitation is directly proportional to product of the two masses mass pani te product khan ain ngat ani chu force of gravitation in ngadang de pakhat chu F is inversely proportional to square of the distance between them tini hemiom zia chu thil pani te in kar in lat zonga zir khanin anin hib na kha atlemin atam theini kan thil pani in hi pate kha anin kar a hlat viau kha chuan force of gravitation kha atlem dona anin hib na kha atlem dona amero chu anin kar a ji mero chuanin anin hib na kha anasa dona ni hemi equation na asoi fe chu ne me ti chuan force of gravitation formula hi kalo ziak theita a achunga mi te pani kan lak kathang khian he formula hi alo chuak ta ni he formula ti chena tan hianin video clip toite ka ronda Bruce Almighty film hi kan en to mai thea ta hanin Bruce kha pathian kha na power kha pe ni ani kha na thil ki the na kha an mong thim lo na samai khopa zana abial nu ti lomnan khan thla pot nai ni ngot maya khovel lian tu tuk le thalian tu tuk me kha nai te khanan om ta ni chu mass lian ve le distance toy box hi kha alo ni ta ni atu ka thil thleng chu news a khanin tsunami an report chu me ni geography ate kan lo zir to thina lunar tides kan tiang chi ho kha akhan ro ti chiang em me thain khovel na ya piang hianin anin karin him na kha an sa em thina chu wang chuanin tu ya kha apot kang thina ni chu chuanin tui phone na sa ta ka siam thina surfing am nei lai te pol hianin athadu bi tu me man ti thina ni despicable me film po hi kan toin ka dinga heta po hian gru a hian thla hi kap te tavek meya mas lian tak art le mun tereu te kha anin him na kha alo tlem ta khi surfer te pon tlak top khi
li him na vain thil reng hi khovel lama hian an tla thina ni chu tian tlak chuan an speed hi chak thlatol tom thina chu minga acceleration due to gravity an tin thil tla reng hi art center lam hoin atla zel ani cartoon vela te po kan en thina van sang taka tanga thlona tlak te hian an speed hi achak thlana sa thin khop me ari thavut me thini hi acceleration due to gravity wang ani acceleration due to gravity hi small g in can represent thinani g value chu earth's surface khovel surface a hianin a maximum a hmundang a aya sang surface a tanga sang emo a aya thuk emo kan kal chuanin kha g value kha atlaniam thinani surface a maximum a surface lo zonga chuanin atlaniam don tina ni chu earth's surface a ro po hianin g value hui lo la danglam vele theya pola le equator lama hian an lowin ang lo na sa khom mai ni ta chuanin kan hriat tur chu art center le polin kar chu hnaya art center le equator in kar ro chu a hla vele thungani ni china formula ka han soita khanin anin kar a hnai chuanin in hipna na sa thin kan ti kha chu wang chuanin equator ai chuanin pole cha khanin g value hi ala tam vele zol don tina ni chu tuna hianin variation of g with altitude ti kha kan lo in dona omje chu acceleration due to gravity g a hi earth surface aya sanga kan kala adang lamdan kan en dona ni he figure hi lo en taila point a hi earth surface ania hitlaya g value chu achunga equation 1 ang hi ani dona ni point a tang hianin surface aya sanga local taila point b a hian kan kal don ta ni chu khami ni khachonim g value hi danglam to dona chu wangin equation 2 hetamiang hi ani to don ni anwa hianin a distance hi r plus h kan ti a r hi radius of the earth ani meya a aya sanga kan kal chuan r plus h ti khani don ani ti chuan an pani hian kan compare don chuanin equation 2 hi equation 1 hian han divide taila equation 4 hi kan mudon ta ni equation 4 a hianin binomial theorem man angaya binomial theorem hi a formula tu na karon ti lanang hi niya hetiang case a hi chon x value hi 1 aya atet fiao chuanin he formula hi a man thei ti na ni n kan ti a khi chu a power khanita ki chu eng number po ni theya positive am ni theya negative ani the fraction po ni theini ti chuan binomial theorem manga ka han expand hianin equation thar kan nei ta chu g dash by g equal to 1 minus 2h by r plus terms containing higher powers of h by r ti ni ta ni h by r hi 1 aina te mem dichina kan soi to kha r hi chu radius of the earth nia kilometer sangruk zali 6400 kilometers vel ni ta ni h hi chu surface atanga ka han ti san ve zeu nang te khan ni ta entina silai te lo kap po ni taila kilometer zali te chu kap thei te lawang chu wang chuanin radius of the earth ne na han compare ro kha chuanin h hi te memni chu wang chu ni a binomial theorem po karon man chana kha tin thil te reu te angchi in square reng chuanin a I number te ron chuak thini power cube ilak phei chuan a I na te le zol don ani entina nin hei 0.1 hi han square taila 0.1 square chu 0.001 ani 0.1 thong hi a cube han la le ta la 0.0001 a chuak le don ani chu wang chuanin thil te reu te hi a power sang jok higher power san tia kha I lak chuanin a I te ron chuak zel don ani he thil hi kan equation a hian kan apply don ta ni g dash by g equal to 1 minus 2h by r plus terms containing higher powers tia hianin h by r kha tel zel mai sia chu wang chuanin aron chuak tur hi ate lutuk don ti na ni chu he thil hi kan equation kan apply don ta h by r power sang kha chu ate em don ani a height kha 400 telun ta se r value and 6400 telo mang taila kha chu 1 aina te mm don le ngala a power kha e cube mo e square mo e expand chho zela power 4 power 5 power 6 ani phe kha chuanin aron chuak tur kha te don lu tu chu ban chuan khang ho zong zong kha higher powers ti hi kan neglect thei ta ni
chu bang chuan equation atopa kan man thei chin tura chu g dash by g equal to 1 minus 2h by r ti chin thleng chau hi kan hmang thei don ta ni he thili ka han rearrange chuanin he equation hi kan nei ta ni ti chuan heta tanga ron lang chiang ta chu g dash kan ti khovel surface atanga ka han kalsana a value kha art surface a g value a hianin a niam ti aron lang chiang ta ani tuna effect of depth on acceleration due to gravity kan lo in velenga hemiom ja chu surface aya thuk center lam hnai zong khanin local vele taila ta chuanin g value hi an tin nge alo decrease ang ti hi an endon ani surface g value chu tuna equation kan huang hi ni a ta chuanin khovel hi amas capital M lo ni ta se sphere anga lo ngai ta bokela formula kan nei density formula mang khanin mass formula hi ti hianin kan mu chuak thei ta ni ti chuanin he tang hianin g value hi ti hianin equation 1 ang hianin asiam danglam thei bokani surface aya thuka local taila figure kan huang deuh hianin point a tang hian b ya kan sukthla ta ni hetiang ni chuanin radius of the arc I khanin center ne na anin kar kha athlem to don chuan r minus x ti khaloni to don ni a g value po hi danglam to dona chuanin g dash equal to gm dash by r minus x whole square ti hiloni don ta ni amas po hi danglam nge ngi dona m dash kan man na chana chu achan chu athuk zonga kan kalawang khanin circle pon lam pangzo ka hi kan pai teu mai ni mass tam tak kha aking to lo ni chu chuan chuanin mass tharani bokanga m dash ta hen karon mang bokani chuan m dash hi lo n vele taila 4 by 3 pi r minus x whole cube rho ti kham ta rho hi chu density ti khani mai g dash value hi kan rearrange chuanin equation 2 tuna kan huang hi lo ni ta ni ti chuanin an danglam na hre tur khanin an ratio kan la vele ta to pa equation 3 hi kan mu chuak ta ni equation 3 atanga chiang em mai chu g dash hi gi in atlem zok ti kharon lang chiang le ta ni ani local thuk thlata zelila arts center kha lo zuk thleng taila entin nge g value mang ti hi lo en le taila equation ma sa kan le ang hian g dash equal to g 1 minus x by r ti khani x hi chu kan lu thuk za choina khani ta center kan zuk thlen chuanin x hian r capital R radius of the arc kha atluk don ti na ni chuan chuan he equation a hianin x I r kan da chuanin g value ron chuak tur chu 0 ni don ani tuna kan buang hian chuan center of the arc ta ve thuk chuanin small g value hi 0 ani